Camelot atanga hnawhchhuah a nih hnu khan Gwen chuan a dam khawchhuah theih nan hna a lo thawk ve chau chau a. A neih zawng zawng a chan vek hnu pawh khan buaina chuan a la kiansan chuang lo. A awmna khua chu an rawn run thut mai a, an hotupa hming chu Helios-a a ni. Gwen chu dinhmun hlauhawm takah a ding mek a ni. Helios chuan Gwen chu hmeltha a ti em em a, an man ta daih a. Camelot-ah ve thung chuan Arthur chuan ama rilru put hmang dik tak dah thain Camelot leh Nemet Lalram an lo inzawm khawm theih nan Princess Mithian chu nupuia a neih tur thu a puang a. A duh vang ni loin Camelot tana tha tura a ti a ni. Merlin chuan Arthur-a thutlukna chu tha a ti lo a, Arthur chu a bia a, mahse an inhnial phah ta. Arthur chu Gwen-in a phatsanna avanga a rilruna leh a thinrimna nen Gwen hming a sawi chhuah leh chuan Merlin chu hnawhchhuah a vo ve a. Gwen chu a la hmangaih a, mahse theihnghilh chu a tum a ni. A lang lo lamah chuan Agravain chuan hma a la leh ta. Castle chhunga luh ruk theihna tur lei hnuaia an kawng verh mep chu a ru chhuak a, mi pawi sawi lo a that bawk. Helios-a camp ah ve thung chuan Gwen kha tlanchhuah a tumna lamah Camelot bei turin Morgana leh Helios an chang dun tih a lo hre ru a. Mahse an rawn hmu tlat, Morgana chuan a um zui a. Huatna a khat Morgana chuan nang chingin Gwen lan dan chu a thlak danglam sak ta daih mai. A dawi hmangin Sakhi-ah a chantir a ni. Arthur ram vak turin a rawn kal dawn tih a hria a, Arthur a thah atan a kaltir ta a. Arthur, Mithian leh Knight dangte chuan Sakhi chu an hmu ta. Gwen tih hre loin thah tumin an tin ran a. Merlin chuan Morgana-i magic spell chu a hre thei a, Sakhi chu Gwen a ni tih a hria a, Arthur-an a kah ṭhelh theih nan Thalmu chu a dawi a. Mahse, Princess Mithian khan a lo kap fuh a, a hnu chu an va chhui a, Gwen-i inhualna zungbun chu Arthur chuan a chhar. Gwen-i a pek ngei kha a ni. An hun tawn tawh zawng zawng te a rilru ah a rawn thar leh a, an ram vah chu a ti tawp a. Merlin chuan Gwen chu a va zawng a, a hliam te chu a tihdam sak a. Camelot a let leh tur chuan a ti, mahse a lo duh lo. Arthur chu a hmachhawn ngam lo a ni. Castle-ah chuan Arthur chuan zungbun chu a en a, Princess Methian chu a felin a hmeltha a, mahse Arthur-a thinlung chu a luah khat thei lo a ni. Arthur chuan a hlimna chu a dah pawimawh ve tho tur a ni tiin Merlin chuan thurawn a lo pe ve bawk a. A tukah chuan mi zawng zawng mak tih turin Princess Methian nena an inhualna chu a ti tawp ta a. Ngaihdam dil nan ram a pe a, a tan chuan hausakna chuan awmzia a nei lo, Gwen-i a kal bo tawh avangin. Princess Methian chu a lungawi lo, mahse Arthur-a thutlukna chu a zah sak a, hei hian a puitlin zia a ti lang. Arthur chu khawhar takin amah phatsantu nia a ngaih, Gwen-i tan chuan rinawm takin a la awm zel a. Camelot-ah chuan festival an lo hmang mek a, mahse an hlim chhung a rei lo. Agravain a phatsanna chuan buaina a rawn thlen dawn a ni. A hmaa a mep ruk chhuah hmang chuan Helios-a sipaite chuan lei hnuai lam atang Camelot chu an lo lut ru a. Khawpui hnuai lamah chuan kang mai an ti chhuak a. Arthur leh a knight te chuan ralthuam an la a, mahse an hmelma te chuan an tam hle em avangin tih theih erawh an nei lo. Castle chhungah chuan Merlin chuan Arthur-a inhliam chu a hmu a. Arthur chuan Agravain chu Morgana-i lam chang a ni tih a hmu ta, awi harsa a ti hle a. Vawi khat mah a la rinhlelh chhin ngai loh, a chhungkaw neih chhun ni tawh Agravain-a'n a phatsanna chu a taksa hliam te ai chuan na a ti zawk a. Insum zo lovin va beih a tum nghal a, mahse Merlin chuan a lo dang. Tuna a beih chuan an hneh dawn si lo. Arthur chhan nan Merlin chuan a la tih ngai loh chu a ti a. Arthur chu dawiin a thinrimna te a bo a, a inbeng dai thei ta. Thu a awi em em a, ngaihtuahna nei lo ang mai hian a awm a. Hetia a tih loh chuan Arthur chuan Camelot tlanchhiat san chu a duh dawn si lo. Sir Leon chuan mipuite chu tlan chhuak turin a pui a. Gaius leh Gwen khan Camelot a lo awm a, Arthur leh midangte an tlan chhuah theih nan hmelma te lo tih khawmuan an tum, man an ni thei tih hre reng chungin. Morgana chuan Camelot chu a la pum hlum ta. Lalthutthlengah a thu a, Camelot chu a thuhnuaiah a dah leh ta. Ramhnuaiah Arthur leh Merlin lo langin Merlin-a magic khan hna a la thawk a. Merlin chuan Arthur chu a lelthuamte phelh tirin kawr pangngai chu ha turin a ti a. Tristan leh Isolde inngaizawng thil tawlh ru thin chu an hmu a, an inmamawh tawn ve ve avangin Arthur-a te puih chu an lo remti. An zin kawng chu a hlauhawm hle, Morgana-i sipaite hmun tinah an awm bawk si. Morgana chu a nunrawng em em a, Gwen-i unaupa Elian chu na tawrh tirin a dawp a, Arthur-a bihrukna sawi turin a ti. Mahse, Eliana'n Arthur-a bihrukna a sawi tak loh avangin Agravain chu zawng turin a tir a. Merlin-a dawina atanga Arthur-a rawn harh chhuah chuan a thil neih zawng zawng leh a lalram ngei a chan vek tawh tih hre chhuakin Agravain-a phatsanna chuan a thin a ti rim em em a. Ama chhungkhat te ngeiin hmangaih tur an nih laia an phatsan avang chuan amah pawh chu mi tling lo leh mi â tak angin a inngai bawk. Merlin chuan Agravain leh Morgana chu an duham vanga hel an ni a ti a, Arthur-a thiam loh a nih loh thu a sawi. Mahse, khuanu chuan zah a ngai a, thil zawng zawng chu a chhe zawngin a kal vek lo. Merlin-a te khua Eldor an thlen chuan Merlin chuan a nu him taka awm chu a va hmu. Arthur pawh chuan rin loh takin Gwen chu a hmu leh ta. An rilruah chuan thil tam tak a awm a, mahse engmah sawi ngai loin dama an inhmu leh chu an lawm tih a hriat a, chu chauh chuan Arthur chu tuna a hreawm tawrhna lakah beiseina a pe a ni. An inkuah a, reilote chhung chu hlim takin an awm. Mahse Agravain chuan Eldor chu a rawn bei thut mai. An tam si a, duh lo hle mahse tih theih nei loin an tlanchhiat a ngai leh ta a. Hlauthawng takin ramhnuai lamah chuan an tlanchhia a, hmelma ten an rawn um zui. Merlin chuan an rawn nan chin mai a hlau avangin a awm khawmuang a, Dragon Kilgara kha a ko a, Dragon chuan Morganai sipaite chu beiin a ti khawmuang thei. Mahse thlamuang taka awm chi a la ni hauh lo. Agravain chuan Arthur a man theih loh nan a hruai hrang a, amah chuan hmachhawn a tum a ni. Agravain chuan Merlin chu a hual bet zawk emaw a ti a. Merlin-a'n magic a hmang lai chu a hmu, Emrys a ni tih a hre ve ta. Agravain chu nuiin Merlin-a thuruk a hria chu a inti thei hle, Morgana-i hnena thlen theih a ring a. Merlin thlan tur dang nei tawh lo chuan a magic chak takin Agravain chu lungah a intauh tir a, Arthur-a phatsantu chu a ti hlum ta. Merlin-a thuruk pawh chu a sawi chhuak thei dawn ta lo a ni. Arthur leh midang ho chu tunnel atang chuan him takin an chhuak. Tristan chuan Arthur chu a sawi sel a, lal ni tlak a nih loh zia te chu a sawi. Arthur lah a lo inthiam lo sa tawh bawk nen amah leh amah chu tling tawk loah a inngai a. Gwen pawh chuan hnem a tum a, mahse Arthur-a rilruna chu a thuk em a, chung hnemna te chuan awmzia an nei lo. Agravain vanga a rilruna pawh chu a la dam lo a, Arthur chuan thil thleng zawng zawng chu a thiam loh niin a ngai a ni. Merlin chuan Arthur-a'n mahni inrintawkna a neih leh theih nan tawngka a hnem chauh chu a tawk lo tih a hria a. Merlin chuan Arthur chu a hma a ngun hnam a dah that lunga magic hmanga a vih bur tak awmnaah khan hruai a. Merlin chuan thawnthu hlui sawiin lal dik tak chauhin chu ngun hnam chu an phawi theih thu a sawi. He thawnthu hi a awm tak tak lo a, Arthur-a'n inrintawkna a neih leh theih nan a tul a ni. Damchhuak ho zawng zawng hmaah chuan Arthur chuan ngun hnam chu a phawi theih mai lo a hlau a, mahse Merlin chuan tum chhin turin a ti. Arthur chuan ngun hnam chu a phawi satliah mai ni loin inring tawk lo taka a awmna laka ta a inchhuah zalen a ni. Mipuite chuan Lal chu dam reng rawh se tiin an au rual a. Arthur chu a inrin tawk leh hnu chuan beiseina thar neiin a sipaite ko khawmin Morgana leh a hote va beih an tum ta a, Camelot chu lak let an tum a ni. Kulh chhung lamah chuan inbeihna chu rapthlak tak a ni. Morgana chuan Arthur chu a pa ang chiah nun rawng a nih thu te sawiin deusawh takin a tawng khum a, chutah a magic chuan thah a tum. Mahse, Merlin chuan a rukin a lo dang a, tih theih an nei hrih lo tih hriain Morgana leh a hote chu an tlanchhe ta a. Mahse, vanduaithlak takin Isolde chu Helios khan a lo vit hman tlat mai. Tristan chuan a vuan a, muangchangin a thi ta a. Inngaizawng pahnihte hian huaisen takin an bei a, mahse mi huaisen tak tak te pawn an nunna an chan zel a ni si a. Inbeihna a zawh chuan Arthur chu Gwen hmu turin a kal a, an hun khirh tak tawn ai khan an inhmangaihna hi a chak zawk a. A bula awm turin a ti a, mahse chhiahhlawh ang ni loin a lalnu ni turin a ni a sawm ni. Gwen chu lalnu a puan a ni ta a, tunah chuan Arthur leh Gwen hun a inṭan ve dawn ta. Ramhnuaia Morgana inhliam leh chau taka awm chu Aithusa Dragon var khan a rawn hmu a. Chu dragon chuan mi tihdam theihna a nei a ni. Morgana chu a tidam a, Camelot tan erawh a tha lo hle thung. Kum thum lai a lo liam ve ta a, Camelot pawh chu ralmuang takin a awm zel a, mahse chutia hlim taka an awm lai chuan buaina a lo thleng leh ta. Sir Gwen leh Percival te chuan sipai te chu hmar lam ram vawt tak lamah chuan an vah chhuah pui a. Mahse an zavai chuan mak takin an bo vek mai a, lo let tur reng reng an awm ta lo. Arthur chuan a ngaihtuah hlawm hle a, anni ho zawng tur chuan chhuah a tum ta a. Arthur chuan kawng thuh ruk lam Queen Anise-i lalram lam atanga kal chu tha a ti a. Mahse, an thusawi chu ngaithla rutu an awm tlat. Gwen-i chhiah hlawh bik, Sefa an tih chuan Arthur-a ruahmanna chu hmelmate hnen a va thlen a. A chhan chu Sefa-i pa Ruadan hi Morgana-i tan a thawk a ni. Khaw pakhat, khaw mite'n rawng taka tihhlum an tawhna hmun an kal lai chuan Merlin chuan Druid pakhat aw a hre tlat mai. Druid chuan Merlin chu hrilh lawkna a hmuh tir a. Arthur indona a a thi lai chu a hmu a. Merlin chuan mawhphurhna lian tak a nei a, Arthur a venhim a, chu hrilh lawkna chu thlen tir loh a ni. Dragon Kilgara chuan Merlin hnenah Arthur-a hun chu a tawp tep tawh a, venghim theitu chu Merlin chauh a ni tiin a sawi. Hmun hla taka awm Ismail Castle lo langin Morgana chuan Gwen, Percival leh Knight dang ho kha hnathawkin a lo chhawr a. Morgana chuan Diamir an tih chu zawn hmuh a duh a, thil siam danglam tak, zawhna zawng zawng chhang vek theitu a ni a, Arthur-a thih theih dan tur hriat a duh vangin a zawng a ni. Gwen chu a chau theiin a ril a ṭam thei em em a, zantin Diamer chuan a lo ti dam ṭhin a. An hnathawhna chu hre hmun ang mai a ni a, mahse chu thil nung chuan beiseina a pe a ni. Arthur leh a hote chu Sefai phatsanna avang khan Morgana chuan an awmna a hria a, an rin loh lai takin a rawn bei ta a. Arthur chu a inhliam a, Merlin chuan hmun him lamah a hruai. Midangte nen an inhlauh ta. Khaw vawt karah rei tak kein an kal a, an chau em em a. Mahse, vanduai thlak takin Salman-a hralh leh thin ho thangkamah an awk tlat mai. Ragnar an tih chuan Arthur leh Merlin chu a man a. Ragnar chuan Arthur chu lal a ni tih a hre lo, an pahnih chuan hralh a tum a. Mahse, Ragnar-a hote zingah chuan an hmelhriat pakhat a lo tel ve reng. Arthur-a'n naupang a chhan chhuah Druid naupang Mordred kha a ni. Puitling a lo ni ve tawh a. Arthur chu a en a, a chibai a.